A tuk a lo ni a, activity ti tur chuan pawnah chuan Olivei leh Ethan te chu an lo awm tawh a. Liam te hriat theih tur chiah chiah chuan Olivei chuan Ethan hnenah chuan, Ethan, sakawr te hi an lianin an sang ropui si a, tla palh ta ila an a duhawm e a ti a. Ethan chuan lungai lo turin leh a hlau a nih chuan a hran ni loa sakawr pakhat an khalh theih tur thu leh a ven tlat tur thu chu a lo sawi a. Olivei pawh a lawm ve hle. Liam chuan chutia an hlim lutuk chu a hmuhin a lo thinrim ru hle a. Va inrawlh a tum tihah chuan call chu rawn lang ve hlawlhin Liam hnenah chuan, Liam, kei pawh ka intihnat ka hlau ve tho a, sakawr pakhat kan khalh dun ve thei angem a han ti. Liam chuan a chhang tha vak lo. Call chuan Olivia leh Ethan hnenah chuan hmeichhe tan a hlauhawm vawiin chu activity dang kan ti mai dawn em ni a han ti. Ethan chuan eng nge ngaihdan Olivia tiin a zawt. Ani chuan kei chu ka bialpa hian min venghim dawn tih ka hria a, nang pawh Liam call kha i veng ve thei ngei ang tiraw a han ti. A lo duh vak lo a, chutah Liam chuan Thil sawi duh ka nei a, a han ti leh. Olivei bawk chuan, Ti rawh, kan sakawr tur chu va thlang ang hmiang, zaidam deuh thlang ang tiin Ethan chu a kai hrang ta daih a. Cole pawh chuan Liam hnenah chuan, Keini pawh ti rawh va thlang ve ila, a then chu ka khalh chhin kual ang a, duh leh kan thlak leh ang a, a lo ti. Liam chuan, Ni e tiin a kalsan daih a, Cole ngaihdan chu a ni lo hle. Olivia chu pawhin engvanga an ni pahnih hian nang hi thlang tlat che nge an nih? Kei ai enge i thatna ka hre thlawt lo tiin i la hre khawp ang a ti hlur a. Ethan chuan an sakawr tur chu a han thlang. Olivia a va pan chuan i sakawr thlan chu ka duh zawng tak a ni tiin hei i lawmman tiin grape a lo ken chu a han barh a. Ethan chuan Olivia chu duh hmel tak hian a en ngawih ngawih a. Olivei pawh chuan a rilru chuan, Ani hian kha zan atang khan a zia thlak hle mai a lo ti ve neuh neuh a. Chutia grape vel hmanga an inlem lai chuan Liam khan lo hmuhin a lo thik hle a. Duh tawk ru tia va auin an lamah chuan a tlan phei. Call pawh ngaihven lo chuan Olivei chuan, Engvanga chutia au vak nge a nih chu a lo zawt. Liam chu a tim leh deuh. Khatianga midang hmaa khawsa lo tur khan a hrilh a, midang mit in ti kham thei a han ti. Ethan chuan midang a tia lo nuih sukin, Ka bialnu ang hmeichhe mawi leh duhawm hi nei ve se an ti ve tho ang a han ti. Oliveira chuan I van sweet tak a lo ti ve bawk. Liam chuan a thik hle a, eng emaw tak ka ti angai tawh a nih hi ti rilruin call nena an inkar chu tih tawp a tum. Mahse, call ka be duh che a tih chuan ani chuan lo chhang duh loin Olivei hnenah thu sawi daihin a hma khan horse riding ah kan in el ang i tih kha tunah kan ti dawn em ni a ti. Olivei pawh chuan a lo hnial hran lo. Ethan hnenah chuan min zirtir a ngai a nia, chak loh ka duh miah lo a lo ti. Tichuan Ethan chuan Olivei chu sakawr chuan dan leh khalh dan te chu a han zirtir a, a hnung lam atanga chuang chuan mahse Olivei biang velah chuan a fawp leh zeuh zel a, ani pawh chuan Nang hi min zirtir dawn nge ka lakah hun chhai nei mai mai zawk a lo ti. Ka zirtir dawn che alawm a lo ti a. Oliveira chuan Engtianga nang ang bialpa min hmangaih lutuk hi nei thei nge ka nih? a han tih chuan Ethan chuan Olivia, hriatchhuah te i nei tawh em ni? a lo ti. Mahse ani chuan Ai a lo ti ve tlat a. Min zirtir tha la a tih takah chuan tihdan te chu a han hrilh. Chutia an zir lai chuan Cole leh Liam au thawm an hria a, an va thlen chuan Liam chuan Cole chu a lo buaipui mek a, chhuatah an lo tlu chu niin eng nge awmzia an va zawh chuan Liam chuan inthiam loh hmel deuh hian Cole in amah chhan nan a sakawr a lo dan thu vel chu a sawi a, rei vak loah medical team pawh an lo thleng a, Cole chu an hruai ta nghal. Olivia te chu hmun dangah kalsawnin Ethan chuan a kuah deuh thut a, a thil ngaihtuah vel lai chuan Olivia chuan Tinge thil dik lo awm em ni? a tih chuan Ethan chuan Nakinah khatianga thil kan tawng a, chhan ngai ka nih chuan i nunna thapin min chhan miah suh ang che a ti a. Olivia chuan A ni, nangin engtin ngei tih ang, ka chungah thil thleng ta se a han ti a. Ethan chuan, I tan chuan engkim ka ti ang a lo ti. Mahse Olivei chuan, Khatiang bawk khan a ni a lo ti ve a. Lungai suh, kan chungah engmah a thleng lo ang tiin a hnem a, an inkuah vawng vawng. Olivei chuan cctv camera chu hmu fuhin Ethan chu fawp tur chuan a han ti a, ani chuan hnial loin a lo fawp nghal tawn tawn a. Liam pawh chuan call chu a lo awmpui a, I tha em? a tih chuan a ziah tawh thu chu call pawh chuan a lo sawi e. Liam chuan a phone atang chuan Olivei te infawp chu a hmu a, a thinrim leh nghal zak. Kal nghal mawi a tum a, mahse call chuan kal lo tura tiin a vuan tlat. Chutiang a nih takah chuan Liam chuan, Kan inkar hi ti tawp ka duh, tiin kan awmdan hi a tir atang khan thil dik lo a ni, tiin a kalsan a. Call chu Olivei lakah chuan a lawm lo kher mai. Olivei te pawh an infawp chu inla hrangin sakawr lei a duh thu chu a sawi. Ethan chuan, I tan chuan engpawh a ni mai, tiin ka va ti fel ange, tiin a kal nghal a. A kal hnu lawk chuan Liam rawn thlengin Olivei hnenah chuan thil engkim kha sawi tumin Cole nen an inkar a tih tawp thu chu a han hrilh. Ani lah chuan eng nge ka tan hriat a tulna a lo ti vei hmak. Liam chuan sawi chanin kei hi i bialpa dik tak zawk ka ni a lo ti a, Olivei chuan a hre lo der tlat a. Liam chuan insawifiah chu a tum nasa. Olivei darah chuan vuanin a thusawi te chu ring turin a ti a. Olivei lah chuan a awih loh thu leh a bialpa chu Ethan a nih thu chu a sawi ve tlat a. Ethan pawh rawn letin a rawn thinrim hle. Chutianga Liam rawn che ringawt chu Liam lah chuan a thuhnuaia dah a lo tum. Olivia chuan, Game mai mai aniang, truth or dare game ang kha Call nen an khel aniang tiin Liam hnenah chuan I thianpa bialnu ka nih hi a ti deuh hmak a, Liam thinrim chuan Ethan kawr nghawng a thamin Olivei chuan a lo thelh vat a, Nangmah ngeiin Ethan bialnu ka ni tih kha a ti. A hnu deuh chuan Liam chuan Olivei hi lo va kal se, a falin ka be duh che Ethan a tih chuan Olivei chuan I chingfel thei ang maw a lo ti. Ethan chuan Thei e a ti takah chuan Olivei chu a kalsawn a, a kal hnu chuan Ethan zawk chuan Liam chu a hnek chawrh a, Liam chuan kut te min thlak ngam a maw a ti. Hnek let ve a tum, mahse lo dangin an pahnih chuan an inhnial. Olivei chungchangah Liam chuan a bialpa dik tak pawh i ni lo a tih laiin Ethan erawh chuan tunah chuan nang ni loin kei hi a bialpa ka ni, nangmah ngeiin i sawi kha a lo ti a. Liam chuan nang hian remchangah lak i tum a ni maw tiin a ngei hle a. Ethan ve thung chuan khatianga Olivia hma a che tawh lo tura tiin a nih loh chuan i laka ta a hla zel ang tiin nang chuan kha call kha va ngaihven zawk rawh In inhmeh tawk tiin a kalsan a, Olivei nen chuan nui ver verin an inkai ta daih. Liam chuan tihngaihna a hre lo kher mai e. Car chhungah chuan Ethan chuan Olivei chu lo biahin a that leh that loh te chu a zawt a. Ani chuan a that thu chu a lo sawi e. Ethan chuan midang thil sawi chu engpawh ni se awi lo turin leh tunah chuan an inkarah induhna chiah a pawimawh thu chu a hrilh a, Olivei pawh chuan a hriatthiam thu chu a lo sawi e. Zan in khawnge min hruai ang tih ka lo ngaihtuah daih a, a han tih chuan Ethan chuan hmun nuam deuhah ka hruai ang che tiin an tlan chhuak a. Ethan chuan art gallery ah hruaiin Olivei chuan enge hetah kan tih dawn a han ti. Ethan chuan hrilh fehin accident vang khan i hre tawh lo ania nga, mahse a hma chuan he hmun hi i indona pakhat ania. I thil thiam i hrawnna hmun a nih hi tiin art lamah a tui thu te leh a thiam zia te a hrilh a. Olivei chuan a lo ngaithla zel. Ethan chuan International Award hial a dawn dawn thu te hrilhin i phu tak zet a ni a ti a. Olivei chuan a hun kal tawh ngaihtuah letin Liam nen an inngaihzawn lai kha chuan a lemziak te kha Liam chuan a ningin engah mah a ngaihsak ngai lo a, a sawisel sak thin zawk a ni a, Ethan erawh chuan fuiin a tuipui em em a, a lawm hle a, kohin lawmthu chu a hrilh. Ethan chuan lo pawm kangin eng nge kan tih dawn a lo ti vat. Ethan chuan Aw, ka bialnu hi a award dawng turin keimah nge hian stage lamah ka pawm dawn a ni tiin a kalpui a, Olivei pawh chuan nuam a tih hmel hle a, a nui ver ver reng mai. Liam pawh chuan call ei atan apple a lo vel mek a, inngaihtuah muk deuh hian a message ri vang chuan harh chhuakin a han en. Olivei leh Ethan te thlalak a ni tih a hmuh chuan a sa leh zak mai. Enge an ni hian hetah an tih tiin kal ve nghal chu a tum. Mahse call chuan dan tumin a rawn chhuk a, a tlu sual leh. Liam pawh chuan, I tha em? tiin a pan leh vat. Nurse a ko vat a, a rawn thlen chuan kal leh nghal mai chu a tum. Mahse Cole chuan, Min kalsan suh, khawngaihin a lo ti. Liam chuan ngai pawimawh duh loin nurse hnenah chuan lo enkawl tha tura tiin a kal lui ta tho a, Cole chu a thinrim kher mai. Ka la tuar tir ve khawp ang che u, a ti a. Chutih mek laiin Olivei chuan award chu a lo dawng a, mipui hmaah chuan thu lo sawiin a lawmthu te leh hetiang thleng thei tura min puitu te leh ka kianga awm reng thin ka bialpa hi stage ah i lo lawm ang u tiin kut an han beng a, Ethan awmna lamah Liam a hnung a lo awm ve pawh chuan amah a nih ringin a lo nui a. Mahse Olivei chuan, Ka bialpa duh tak Ethan Miller, i lo lawm ang u, a ti takah chuan Liam chu a tum chiang ngei mai. Ethan chuan Olivei awmna lam panin a va thlen chuan a pangpar lukhum ken kha a khum tir a, an hlim dun hle. Mite lah chuan an inhmehzia te sawiin Ethan nen an inngaizawng tih an hriat ve chiah thu te leh an vannei hle mai tih thu te chu an sawi ve nasa a. Chutia hlim taka an awm chu Liam chuan hmu thei loin, Ni lo, ani kha a bialpa a ni lo rawn tiin, Kei hi a bialpa dik tak zawk ka ni, a ti a. Stage ah chuan a rawn ding ve a, mite chuan, Ani hi tunge an lo ti sap sap a. Liam chuan Olivei thinlung hneh tum chuan a hrilh leh a, Ethan chu a bialpa nih loh thu vel. Mahse Olivei chuan, Tinge hetiang hian i awm reng a, nangmah ngeiin damdawi inah ka bialpa nih thu i sawi tawh a, tinge i sawi buai le? Tu dang ni loin Ethan chiah hi ka hria a ni, ka bialpa ah chuan a lo ti ve tlat a. Ceremony hi rawn ti buai suh, a ti. Ethan chu a kianga dingin a lo support ve zel a. Liam chuan, A pawi lo e, i hriatna i hlo a ka hrethiam alawm, mahse, Ka sawi kha thu dik a ni, naktuk hi i nu thih cham a ni a, a thlanah ka lo nghak ang che, a ti a. Security an koh chuan Liam chu ceremony tibuai lo turin a rawn ti. Liam chuan Olivei hnenah chuan, Naktukah engkim ka hrilh ang che, tha takin, a ti a. Ethan chuan, Chutiang sawi ngai lo lo tiin security dang chu a au a, an hruai chhuak ta bawk. Tichuan an pahnih chuan mipui hmaah chuan la dingin an insiam rem vat a, an hlim dun leh hle. In lam an thlen chuan Olivei chuan Ethan hnenah chuan lawmthu a sawi a, Engkim vang khan ka lawm lutuk a han ti. Ani chuan, I phu ber a lawm lo tiin Olivei chuan a han hnaih a, Dik lo awm em ni? I va hlim loh hmel ve a ti a. Ani chuan lo vuan vatin, Olivia, kei hian i lakah dawt lo sawi palh ta ila, min ngaidam thei ang em? a han ti. Ani chuan, Eng nge awmzia? tiin a zawt. Ethan chuan, Ka sawi awmzia chu Liam hian a hel ve reng che a, Nakinah a ni leh kei hi pakhat zawk zawk thlan ngai dawn ta se, engtin nge, tu zawk nge i thlan ang a han ti. Olivei chuan chuk zeuhin, Aw, a chiang mai lo em ni? Nangmah a ti a, Ethan pawh chu a thaw veng ve sawt. An pahnih chuan infawpin khumah chuan an thu thla a, Ethan chuan, Ka kianga i awm reng theihna tur ka hre ta a ti. Olivei chuan, Enge a lo ti vat? Ethan chuan, Naute siam ang tiin a fawp a, khumah chuan inbawhtluin hun chu an hmang dun zui ta bawk. A tu zing a lo nih chuan Ethan chuan breakfast tur a siam mek a, Olivei rawn tho chuan a hnung lam atanga va kuahin, I va tho hma ve a ti. Breakfast ka lo siam a tiin ei ang hmiang a ti a, an pahnih chuan dawhkan an kil an ei dun zui a, Olivier thil ei lai pawh chu Ethan chuan a lo en deuh deuh a, tha a tih hmel hle, Olivier pawh a lai lek lek, Ethan hnenah chuan vawiin ka nu thlan tlawh chu a tih chuan ani pawh chuan breakfast ei zuah kan kal dawn nia a lo ti a, an pahnih chuan breakfast chu an ei dun a. Thlanah chuan Liam chu lo awm tawhin hmunphiah chuan a lo phiat fai a. Olivei te pahnih an va thlen chuan Liam chuan Olivei chu lo be vatin I lo thleng tawh a, hei ka lo tifai zo che a a ti. Olivei chuan lawmthu hrilhin Ethan hnenah chuan I thianpa chu a ti tha hle mai, lawmthu hrilh kan ngai a ni a ti a. Ethan pawh chuan, Ni e, lo tiin nakinah chu hlui tui tak kan la ṭit dawn nia, a ti a. Liam chuan thil dang sawi set set lo chuan Olivei hnenah chuan, Le, i nu thlan hi a han en la, eng emaw hriat chhuah te i nei em? a ti. Ani pawh chuan a en vat, a han ngaihtuah der vel a. Aw, ka hre ta. A hma khan ka bialpa nen ka nu thlan hi kan tlawh thin a ni, a ti a. Ethan hnenah chuan, Nachang i hre thin khawp mai, tiin lawmthu chu a hrilh daih. A bialpa chu Ethan angah chuan a sawi ta tlat a. Liam chuan a lo duh lo nasa. Lo inrawlh vatin, Ni lo, keimah zawk hi a ni. Ka kalpui thin che a, i bialpa tak tak chu keimah hi ka ni, a ti leh a. Mahse Olivei chuan hre lo der tlatin, Nangmah ngeiin kawl bialpa i nih thu i sawi a, a lo ti ve a. Liam chuan, Ka tihpalh a ni, dawt ka hrilh che avang khan, a ti a, insawifiah chu a tum. Mahse Ethan chuan duh tawk tur a lo tiin, Buaina hetah siam suh, a lo ti ve chat. Olivei hnenah chuan, I nu chu han bia la, tiin A thlanah chuan zu thu hniamin Olivei chuan a nu chu a be mawlh mawlh a, a nu hnenah chuan Ethan chu a bialpa nih thu te leh a hriatna a hlauh thu te, Ethan chuan a duat zia te leh a ngaihsak zia te chu a hrilh a, Ethan pawh chu a lo lawm ve hle. Mahse Liam erawh chu a lawm hlawl lo. A thil tihsual kha hre chhuakin a inchhir hle a, amah leh amah chu a inbeng pawp pawp. Olivei te pawn an lo en nghal vat a. Eng thil ngei tih an han tih chuan Liam chuan ngaihdam lo dilin a tir atanga ama thiam loh vek a nih thu te leh i bialpa tih tur te hi keima tih tur vek a ni a han ti. Mahse Olivei chuan chutiang eng nge a pawimawhna chuan ka bialpa chu nang ni loin Ethan hi a ni a lo ti leh a. Ethan pawh chuan Liam hnenah chuan duh tawk tawh tura tiin Olivei tan a thil pawimawh te chu aman a tihsak theih thu chu a sawi a, a nu thlan lamah chuan zahna chibai chu a buk a, thu tiamin Olivei chu a enkawl reng tur thu leh a hmangaih reng tur thu te chu a sawi a, a tan a rinawm tlat tur thu te chu a tiam. Liam chu inchhirin a mittui chu a lo tla zawih zawih a, Ethan lahin a hmangaih ber Olivei a chhuhsak chu a ni si a. Ama thiam loh chu ni tho mah se, Ethan chuan Olivei nu hnenah lah chuan, Taka, thu lawmawm hrilh tur che kan nei a, tiin Olivei nen naute neih an tum tawh thu chu a sawi. Liam chu a chhawng hle a, Olivei lahin Ni e nu, a sawi kha a dik alawm, tunah hian ka pum chhungah hian nunna a insiam mek mai thei a ni a lo ti ve a. Liam chu a thinrim hle. Ethan, eng thil ngei tih hi tiin a hau. Mahse Olivei chuan, Liam, eng nge tih nia i inhriat a, ka nu hnenah thil pawimawh kan sawi mek a nih hi, lo inrawlh ve suh a han ti. Liam chuan, Inrawlh loh a tiin mipa dang nen fa in nei dawn a maw? Kei hi i bialpa dik tak ka nih hi, engtin nge ka hmaah in sawi theih a lo ti. Mahse Olivei chuan eng nge sawi awmzia, Ethan nen hian kum sarih lai kan inzui tawh a, ani hi ka bialpa a ni, nangmah ngei pawn i sawi kha a lo ti leh hmak a. Chuan, nanga thusawi tlem te vang khan kan inkar hi a chhiat phah lo ang a ti zui hrep. Ethan lamah hawiin, Ethan, min kalsan ngai lo ang tiraw? a ti leh kher a. Ethan pawh chuan thu lo tiamin, Kei Ethan Miller hian Olivia hi ka kalsan ngai lo ang. Ka kalsan dawn ai chuan ka thi zawk mai ang a han tih chuan Olivei chuan a hmui chu a lo chip tir a, a rilru chuan, Tinge ani hi khatianga a sawi a, ka rilru a lo nat le, ka duh tak tak tawh tihna em ni? a ti rilru. Liam chuan, Thil thleng hi a dik lo vel vek a ni, a la ti fan a. Ethan chuan, Lo inrawlh tawh lo tura hrilhin, nakinah kan inneih hunah sawmna kan lo thawn ve ang che, chu mai ni loin kan fa lo piang tur pawh i rawn en ve ang chu a han ti vel. Liam chu a thinrim hle a, sawi tur pawh a haihchham zo. Nui sukin Ethan kawr awmah chuan a va chham a, Ka khawih ngam loh che hi i ring em ni? a han ti. Olivei chu lo inrawlhin Ethan chuan a lo dang a, amah chuan, Han tum la, a ti ve ngat. Liam chuan thlahin, Olivia vangin ka kal tir ang che a ti. Chutia an lo buai lai chuan call a rawn lang hlawl mai. Ultrasound report lo keng vain Liam thu lawmawm hrilh tur che ka nei a nia tiin kan pahnih hian fa kan nei dawn e a la rawn ti zui. A hlim hmel hle a, midang ho erawh chuan an lo en thup. Call chuan Liam chu va panin a ultrasound report chu hmuhin hei fa kan nei dawn a nia a han ti. Ani pawh chuan lo enin ka fa maw a ti. Call lah chuan aw ni e a lo ti. Liam erawh chuan Mahse, ka fimkhur hle si a, i rai loh nan a lo ti si a. Call chuan, I ruih deuh zan khan engmah invenna kan hmang hleinem, khat atang khan a ni ngei ang tiin a lawm ve hle a. Liam chu a hmelah a lungawi hlawl lo tih chu a lang vek mai si. Ethan chuan, Olivei nen fa neih kan duh ve che a, tunah nangni heti hian in lo ni leh a, ka lawmpui hle mai che u a lo ti ve a. Olivei pawh chuan, Kawl hnenah chuan a lawmpui thu chu a lo hrilh ve. Ani chuan rawn pan hnaiin, Tunah tak hi chuan i lakah ka chak a ni, Liam hi ka ta a ni a han ti leh. Olivei chuan nui sak hian, Ka sawi tawh angin ani hi eng atan mah ka ti tawh lo, i duh duhin i nei thei alawm a lo ti. Kawl chu a chhawng hle a. I thinrim lo maw? a ti. Olivia erawh chuan a lawmpui zawk thu hrilhin Liam pawh chu a lawmpui thu chu a hrilh a, mahse ani chuan Olivia hnenah chuan, Ni lo, ani hi chu engah mah ngai duh suh, a fapai pawh hi ka tan engmah a ni lo, a ti a. Olivia chuan, Liam engei sawi awmzia, Cole hi i bialnu ni a, hetianga a awm ve reng laia chutianga sawi te chu mawhphurhna i lak ngei a ngai ang chu a lo ti a. Ethan chuan a lamah pawt pheiin Liam hnenah chuan, Liam, mipa tenawm tak i ni tih min hmuh i tum em ni? a lo ti ve. Olivia pawh chuan, Cole in i fa a pai lai rengin hetiang hian i awm tur a ni lo asin a lo ti a. Liam chuan, Ka thil sawi te kha ka thinlung atang vek a sawi ka ni asin, Olivia, a la ti chal. Cole chuan Liam hnenah chuan, Min nei ang tiraw, i fa ka pai tawh si a, a lo ti ve. Mahse Liam chuan Cole hnenah chuan, Ka hrilh tawh che kha, kan pahnih inkar hi chu tihpalh thil thu mai a ni, a tir atang khan ka fiam mai mai che a nih kha. A lo ti. Mahse Cole chuan, Ka hmangaih che asin a lo ti chung pawh chuan Olivei che a thinlunga awm thu chu a sawi tlat a. Cole chu rilru na deuh chuan chhuatah chuan a thu thla hnawk a. Olivei chuan khawngaih tho mahse amah leh amah a inhnuk lut a ni a ti rilru. Liam chu a biangah beng pawpin, En ta che i thil tih hi, a ti. Liam chuan insawi thiam chu a tum leh. Mahse Olivei chuan lo beng lehin a rilru chuan, He miten nawmpa ka beng chu a nuam hle mai, a ti a. Liam chuan, Eng nge ti tura min duh, ka bula i lo let lehna turin, a ti a. Ethan chuan Olivei chu a lamah a lo pawt hnung a, I rilru a buai zo tawh nih kha, kan hnaih a awm tawh suh a lo ti. Olivei chuan Liam hnenah chuan Cole chu rai hlim a ni a, damdawiin a hruai tur chuan a ti. Cole pawh chuan a pum a na thu chu a lo sawi a. Liam pawh chuan kai tho in driver ka ko sak che anga hospital a kal turin a ti a, in va thlen hunah i naupai mek hi ti tla ang che a ti ta mai. An vai chuan a thusawi vang chuan a chhawng hle a. Ethan chuan Liam i thusawi kha i hre chiang em? a rawn ti. Anila chuan I lo sawi ve tur a awm lo, ka hre ve reng tiin a lo hau let a. He naute pian pawh la piang lo hi Olivei nen kan inkar a hnawk turin ka duh lo a ti ta mai. Olivei pawh chuan he mite nawmpa hi a lo ti rilru. Ethan chuan Liam nang hi i lo tenawm hle mai, Olivei hnaih a awm tlak pawh i ni lo e a ti a. Liam lah chuan I zak na nge? Nangmah hi alawm Olivei phu lo tu chu a lo ti let a, Call lah chu a pum a na tiin chhuatah chuan a lo thu sawp leh nuai a.